Ja real estate company board meeting hun po churun thlengin CEO din hmuna ding tur vote an lak ma chuan yangjin chuan a laka a pate che dan chu video in board director so chu a hmutir ta veka a pu thleng chuan enin jauki yang chu a thin rimin a in sum na sa hle a sha swal pal liao liao ani thu so in moi nai takin yangjing ma a chuan ngai dam te adi le lop lopa yangjing chuan police ne na ashil lo chan chu company thlenga ngong vek thei ani thu so in board director ho chuan CEO ni turatan chuan an ringam ta ho lawa jauki yang chu apa ne na chuan in soifia tum viau ma se board member dangin an thop to miau lo wang le ama chau ni lo company ma hun thleng ani wangin CEO din hmuna chuan hlan kai ani talawa lim takin yangjing chuan shi yang chu avashil nga la shi yang le anau te ho chuan newsa jauki yang CEO din hmuna chel tak lo dan te chu puangin a chan takero an soi du lem lawa CEO ta na an du ero soilan alani lo thu puangin shi yang thopui te ho tak po chuan chutiang big news ni bok tu ma la puan ma a asha chu makanti in thu tling lawani an hlau hle a an sha dan mo chuan makti a hlo viau nangin shi yang la a konfi mai si a engma soi boi ngam po an om law ina alet le chuan alo eng uta akal don khan a off thei ngi le muni ati mek la in yan jinga thom no lawin khai chu mu in anui ngal war wara bajum lama thoma oma wang chuan a in bol ti sha in yan jin po shi yang alo ho sha ang mai chuan a run dak nga la lim takin hun nuam tak an hmang dun tak ngal atuk lama chuan company omzel dan turte soin yanjin chuan tuna chuan anu te ki yan chuan enkol se ati ber thu te soin mo phur na a hlen zia te asoya hong kong lama ero kirle loka ngai tur thu shil le in chi yang chu alo tum deuh para atan hun po anei ve lo thu soin ceremony an sim na pakhata som na an pek churun phor langin news pang tu chabira an thlang lo ni yanjin chuan lak sak watin chi yang hlotlin na chu alom pui em ema chu tiang ani chuan kal lo phal chi ya angai ta hau lawa awar semna chuan shi yang po kal tange yin alo mandona po lungpui na adong na sa hle a mipui si nga acha nu ne na nom lai me chuan news danglam takron ir chuak le ta internet lama chuan yanjin nen an thalak chu dar hlua yin yanjin la nupui hwal nei anga soi mek alo ni bok nen shi yang chu a mei ang hiala soi chengal bong bong in party na hmuna omve te po chuan an mil shek shek hloma chuta an zinga pakhat chuan shi yang chu in soi fe tura shilin Mr. Jawa mei chu alo ni re ngim ni ti in ngei om tak takin ron chong khum nga la nupui hwal nei lai reng lo ngai zon chu an demin news ashat madan te po a in phaman kwal vek bok nen mi en dan chu adang hle shi yang chu azam du bi khau lawa an vaya ma chuan dingin an sha du tak Mr. Jaunin anin som na chu a soi tur thu puangin an ngai ven nga hle a chuta dan ang thlapa in ngai zong an ni thu a soi ta mya yanjin lo thlir ve reng tu po chu ron pen chhuakin shi yang chuan lo pan vata mi zong zong ma a chuan hlim tak hian interview nei puya somin yanjin chuan lo rem ti nga la chi yang ero chuan ama azo khan anar si a tuna engwanga pomle si nge han ti khawin yanjin chuan nui suk hian a hno lawang chuan in nei pui tura asomna a hno ve thu soi ve ta me in tun chum a hno le ani chuan a chan a chhia to tur thu soin mi pui po chuan makanti in a thenin an lo lom pui hle boka kongkalama changin mi strongi jen po lung oi lo taka ron lutin news wanga a hmel moi lo thei ba ka investment yanjin hne na changa a chan thei dan sha in spa a changin zo po zo man lawin aron kal ve hi alo ni ani po chwa mi pui ma a chuan yanjin nen anin som na chu puitling ho rem rat na mai mai ani thu so yin tu na ero anin kara engma to lo thu aron shila engkim chu a fya ta war yanjin te an ho don chuan agent te nen chuan kal hawin agent chu news lama alan sek awang chuan alung oi lo hle a
Siyang chuan a thalama hmang hlau tur a lo hrial ve thungin a jewellery design ho ti larnan kawng tha tak ani dawn thu a hrila agent po chuan idea tha taka ngain a hmel chu a lo nung ve ta sar mai news chu a dar chak bawk aniang Alice chuan yanjin hnen chuan a pateya a ron kal thu a ron hrila yanjin te po enge thleng le dawn ti ngai to in an ho ngal ta thuai a pate jaw ki yan chuan lo ngak reng to in noi sang hian news an lo shat ve thu le a pu po in a sha thu ron shilin engma a nei lo huna Taiwan lama akala tikwal velin tuna company a nei le a ti chuan yanjin chu a soi tur chu soi tlang mai turin a lo shila a pateya chuan company chu ti boisak atum lo thu le chumi aya an company lut le thei tur a chanpui tur a shilin general manager an thlan tur chu alo em ve hle alo ni yanjin po chuan chanpui tur ang tak alo rem ti in a pateya po alom hle a company lama po har satna a thlen sak don lo thu chu a hril zui bawk yanjin po general manager thlan ani don awang chuan Hong Kong lama ama in a let le phota board meeting ni lo thlen chuan chairman chu takslam nom lo na dewa wangin a run tel pui thei talawa a ai o in a assistant chuan hun chu kai shwain GM tur chu du deuh bik te an omem ti so tin jaw ki yang chuan mai nei zetin a hminga run the chwa be sei tak hian yanjin chu a mela yanjinero in noi sukin anute ki yan zuak chu a chhom chuak ta rup maya a pateya chu a thin rim hle board member te la chuan an lo vote vek bok ne ne takin chakna a changjui ngal der boka yanjin chuan company chu anute kuta a him tok thu te soin a tran hle member dang hawan chuan nu chuan ki yang chuan thin rim taka tho chuakin yanjin chu avin khur khur tamaya yanjin la in alo hlau du to der lawa a fapa ngai to zok tur lo shelin adam lawati chungchang te po soi langin ki yang chu engi mo sep tung ang tak fian alo chingal duwa elisin Mr. Jaw ki yang a fapa yan rui a thlo chwa to thu aron soi te chuan ki yang chuan a fapa chu khoi sak lo turin lo ngen ve chul ma se thil thei lo to pani to thin rim taka jaw ki yang chwa nu chuan anu te ki yan nen chuan soi du nin drugs addict ani bok nen en kol na do na ngai zok thu te po soin company chu chataka en kol top mai chu atum lian ber ani ngal der Alice ro in a pateya chu a omai mai don lo ti she thiamin yanjin po in alo ngai to ve che a Shiyang din mun chu a ai uluk zo ka ngai ven le thli thlai turin a cha zui bok Taiwan lama po shiyang chu police pahni in an case chui lai pakhata zo na zo an du wang chuan police station lam an lo pan pui boka yanjin pu mutura avakal chuan shiyang tan tir vel chu a putia ro man na vek alo ni le peka apu alo omlo kher bok nen vaunan lo mangin contract pakhat chu pe a chumia sign tur a shilin chumi a sign ani chuan shiyang po an chwa mai tur thu le company lama yanjin share ane chon theina tur ani yanjin chuan uluk taka chiarin a patel in chiar chuak lawa sign mai turin alo shil thunga chuti lai chuan apu aron ho ve meka an thil lo ti dun chuan amit aron la ngal hle Jaki yang chuan lo lak sak thwai tung ma se yanjin a charang zo klat apu chu pek pa in a pate yan a laka changa company share nei ve adu thu te shilin Mr. Zhao ber chu alung oi talo hle a chung in rem na te chu apom thei hau lawe ki yang la thin rim ve bok apa chu en sang bi ka nga yin an no pan la ye changa yanjin a pa chu adwat big zia te engkim atan ada thu thlenga soilang ve in leinei bi ka aro relwanga an omdan chu apu a apa ero in thin rim takin drugs ati chana chuan pu haulo tur lo shil ve thungin anun khoti chetu chu ama ani thu alo shil ve thunga kiyang thin rim chuan apa nen chuan in pot boy dewin kum upa zok le chak lo zok na na Mr. Zhao chu a pot tlunoka yanjin chuan dom batin a patia laka chuan a thin rim hle
siyang po alo chuak ve thei tamaya engma evidence an mu lo wanga ngai ngam taka chhuati ran ni a siyang po chu elisin alo shil lo wanga ni ti sia in alom hle a thona lama po leaf la zuin yanjin ngai ven turin a thlok lut ve le ta a yanjin narun bangin siyang a muthut chu a hlim ve hle a apate chungchang te po soidun borborin shemlawa chwa mai mai chu an tum to law police lama yanjin po in report a thelu thu lo soi ve ta mi a apo chungchang po soin siyang in damdo inna a om chu angai to hle a thatak en kol chak vyang ma se apo berin angai na lo ti sha thiamin va nai ma sakha chu alo mi sa te chiam lo bok nen yanjin ero in thlamang takalo hne min in nei mai chu a ro dera an shat pui tu atan apu a chatur thu ala soi ta fawa an chungchang po ala pom ve thwai tur thu le atuk lama a swai tur thu shilin siyang po a hlim ta hle chata ka a en kol tur thu shilin yanjin nen chuan bo rak nuam takan hmang dun zui atuk lama chuan ki yang po chu sum khoi ching pen le dam doi lama in nam hnoya chuan police lamin an ron la a achang ve hle ma se omzia om to lawe yanjin mu phei chuan a thin rim zwal sot emoti mai tura omin ala volet khui khui zui anuwa chuan yanjin chuan siyang shwai chuan apu muturin an kala siyang chu alau thong hle a apu in ala pom theilo chewang ti chu yanjin ro in apu an min thei talawani po in a hmangai reng don thu shilin a fui mol mola in lama chuan in kai rialin an lut ta ngal apu chu jip nen lo om ve ranin an pahnia a mu chuan apa ang chi a lu lu le in ngai tlom takani ti a tupa a chuan a fia le zwala ama a anu le pa in nei na lama alo om dan to a po a in chhir hle yanjin le siyang te in ko po chu a nyal bur talawa yanjin chuan in nean tum ve deuh thu soin a shat pui tu chang tura a som phei chuan alo phur ve em ema ahmalama siyang nen ani sha thiam lo na apu chuan siyang chumi mal taka ngai dam dilin sha reng saklo sham turin ange na siyang chu alo hlim zok le a apu in rem ti pui ve ta chu chumi nuwa a chaw ve deuh bok nen chol hadam tura shilin an chwa san ta phota nara hlit phoi ang huain an tho aveng ta hle an mel pu a eng deuh phat phat to siyang chuan khoi hmuna nge an kal liang ti so tin yanjin chuan tuipui kamakal chu arot ma umaya siyang chuan makti hle in yanjin ro in engma zot boilo tura shilin akal pui le ta ngal in nei puya asom chum ang chia khan tuipui ma a chuan in ma chhona dingin vur atlale seng seng boka chuta ti tak zetin yanjin chuan in nei puya tan som le in an hun lo man dun to baka an malam hun thlenga man dun puya chuan thinlu takin asom non le a siyang po a hlim hle a enghar sat na po tok se akut chu thla haulo tura shilin asom na chu alo pom sak ve boka anem nge nan anin fop zoi ta vong vong bok atop ta